clear tu le ngai tu zong te in zawa in chibai le vek ule airfield veng thil theng chuan anu le thlengin effect anei chun zom zela sarkar lampoin ati tur ti zel boka tin youtuber channel sang changin an update zel boka abeng war thlak thin hle mai tun chuma chuan KOHHRAN le PAWL kan RUI ti thupui manga pu Zairemthanga thuziak ngai nom tak mai ngai khlana lam kan hoi vele thung don ani kan thu chiar turte kan ngai thlak ma in a khu hon nan pu vel pe ka fan a in nimin lama thu vonatana aron the chua thazet mai hian ma kan hruayange mi hosa chuan in poi an khoin ngai dam an ni thina mire thero chuan poi an khoi palin hremna an tur thin mi hosa in dot an soin thil poi tam a soilo mire thero chuan an tur thin hei hi khovel chuani vanram kan thlen huna chuan chu tiang chu abo to don sia KOHHRAN le PAWL kan RUI pu Zairemthanga airfield venga thil theng chungchang kha chu kheskal lai ani to wangin ngai dan han soi chiam arem to lowa ka soi duero KOHHRAN rongbol tu pastor chungchang atang hian ani mitam takin pastor adem amlo thute an soya pastor pakhat ngei po in a pastor pui ani awanga thu chu ron nein tongtrai pui turin mi puite min ngen boka hei hi ani makkati tak berchu party pakhat VC in rokni se ani chuan VDP nena tunami ang hian pe in thina hil thleng ve ta se VC thlop zonga tongkam nei pakhat ma kanom karing lawa kan party VC ani lo phei chuan kan tongkam po ara phlak viawin karing ma se pastor ani mio wangin a thlavang haudan kan dap ngara tongtrai pui kan du hiala atur tu lam dem jok po kan om post le comment chan khat ka hmuah phei chuan Misual dam tlaklo thlavang hawang hialin min chu hlomani a om zia chu pathian nilovin KOHHRAN rongbol kan tam ti na ani theiang KOHHRAN hi kalsual theilo ani bik lowa a kalsual theia a chunga cheng te po kan kalsual thei vek bok ma se kan RUI chil an chil tatawangin KOHHRAN soisel tu reng chu Misual kan ngai du hial lani tin PAWL sang atam ema shwai tu ni phei chuan thranem ngai anadu khop ma ni chung ko wa plum tura kan be sei line pa ber chu duty turin an ruata committee turin akalanga ya afa te poi khoi tu le hum sul dai tur veng lovin mi fa te veng turin chuaka apoi mo ber ma ni chung ko akal san fo wangin thilakal dik thei to lowani khotlang tana thranem ngai taka thok tu te an fak oma anin pek na po ro pui ma se PAWL angin ma ni chung ko ngai poi mo masavek ni ilang chuan sual na hi atlem nge yang tin sarkar po in KOHHRAN le PAWL hi RUI ve thowa an thu lovin eng ma ti ngam anei lo congress huna zuzor to ma khan in tlar po anom to lowa tunang em hian number 4 hi atam heklo ma se KOHHRAN le khotlangin zuringot aboi puya wang le sarkar po kaptura andu mio wangin an kapta RUI vedu si zuman to lei phaloten zu zonga acheber an ina an thipuk phuk tamayani hi tichuan zu hi khapreng se ti du tu zuzuarte an hloka sarkar eroin zordu ma se KOHHRAN le khotlang wangin zuar ngam lowa chia pakhat ma zuwatangin laklu anei lo pha directin zu chezur kuta poisa alut tareng mayani KOHHRAN le PAWL kan RUI ma wanga kan chung kwa kan thlau thlak na hian Christian ram chebera min siam meka kan fa te volawin mi fa te kan vua chu chuan tu ma asiam trasilowa kan zel le hom te po an khat trep thupreng mayani hi kan rongbol na masaber tu chu kan chung kwa hi ani ma se mi chung kwa kan vei masatlata kan ram ain mi ram kan vei boka Christian asiam tumin kan man lela ram thima kan puanga Mizoram aya thim hi indiram a hian om lo zok hia lang ma se kan in pom du hau lo thung kan rongbol na masaber tu chu kan chung kwa hi ani ma se mi chung kwa kan vei masatlata kan ram ain mi ram kan vei boka Christian asiam tumin kan man lela ram thima kan puanga Mizoram aya thim hi indiram a hian om lo zok hia lang
ma se kanin pom du hau lo thung eng tika nge ram hi veidan tikin kan veyanga mi fa ti aya kan fa te kan vei masak don in khom lai le duty lai te khan i fa te eng tin nge anom i hria em i fa ten an nun an lo don ai chuan ko hran le khotlanga i chet chhuana ti tlem mai ro ko hran le khotlanga in man hi asual lawa a thalo tuk tlat ma se atok chau hi a om ve thawania ole khati zong kha ania anga inam mai pialama zirtir anei thle mai thlir tu le ngai thatu zong te tlai to de ma se ka channel kal tang hian Christmas chibai kabu gve ka cheu pathian in mal som vek cheu ro se